Sibayule hi Akashvani Aizol ni a voin hian si Lalhmangaiha computer engineer le software developer ni bok voin hian ani komna hun thatak kan neya voina Lalhmangaiha kan kom chan hi chat GPT anti ang chi ma se mizo tonga man thei Hriatna Mizo AI ti app siamchhuaka mizo jinga chon siamchhuak masa ani ringin voin hian Lalhmangaiha komna hun thatak kan nei thei kan lom hle ni amasa in Lalhmangaiha hian I Hriatna Mizo AI app siamchhuaktu atang ngei hian he app hi enge ani ti min shil zau se Hriatna Mizo chatbot tin kanda chu tuna AI khovela kan lut to a Mizo tronge ya AI technologies kan man theina tura kha kan duang khanita chu tuna ChatGPT te le khatia a platform shang om to ta ma se atlang puin English ne tlang puita chuanin chu tuna chan Mizo in kan siam ta dataset tam ta kan koleka chu I Mizo in kan hria thia thei dan turin kan siam le ne chu kan lamhan tangkai chho the ngei po kan be se ya Hriatna ti in he app hi iphwa ta enge iphwa chan tem lo shil them Hriatna kan vati tak chuan thil va hriatna information emo thil tangkai kan va hriat theina hun tur anga duan ani vakin hriatna kan te ni ti chuanin he app hi enge I siam chan ber internet te le khabu te kan en kolanga atlang puin English te trong dang te pon tam nu tuka ma se mizo hianin information that tak hi kan la nei lawa mang tangkai tur pon English te po thiam lo nga ya chuanin thuziak chen khat pe chu English pa ngai ringot ni lo English a pot le ma advanced te hlek te hria te lo nga ya khangani wang khanin language barrier hi tam lu tukin ka hria mizo te a hianin chulai problem te kal nan chuanin tuna mizo version hi kan siam ne thadon le in ge sha a mizo tong hi lo house si lawa kan tun lai khovela po thalai tam takin mizo tong kan man te po han English hi kan lo bel zeu to hloma mizo tong thiam bel nan le shat bel nan pon thadon rawin ka sha a ti chon he app hi I mumal taka man ani theinan hian hun le tha engchen nge isen ti taka hi enge a haw takem ti angjong te minlo shille o idea shim mai chu kan nei na re to ma se tung kum tir vela tang khanin malak na tak ki chu oma tuna kan develop hianin tuna AI ngornga rai kan develop lawa a software a backend te frontend te mobile apps zong develop angai wang hianin hun le tha se na ngai veya antenanin tuna apps kan lo develop ponin frontend aringo takha ani thina chu a backend te po kan tuan te langai wangin backend process zong po ashan pain kan develop vekta chon server pakhat remote ahina tok lo thina chu server pani pathum te pokan anga chon in data set kan collect chaw khang te kha har thil ol samani lu tuk lawa chu wangin tun anga tuna po hiani tu thu sa mang chi che chulan ni lo ma se acha thokhat to ve kan share la siam that bel chun zom zel te po kan la ringa khang te khan kan la lut zelanga tin he app siam chwa itum lai hian tu te man tur bik atan ngei duan mizo mi pui chu ani te me ya ma se irilruwa tunge lo lang masa hei akum bi thla angjong te pon nemo an man tangkai tur bik zonga target audience te nei bi kem ti te real ruwa chuanin atira kan lo sei to ang thawin helaya English te emo khatia thiam lo tan an ma ni local language nge ya information an lo nei thei na la ya kha atir kan vision chunia chu kan target audience a po hianin ma ni trong mang du si information nei du si emo thil she du si ma se English te English te lo thiam khel lo te ta na duan khani de lek ma zo ka chuanin age group ang big ta khi chuanin 13 to 50 in carver hi chu ania phone pang thei tlang pui age group ang kha chu kana target chu ne ma se chu ti rualin anu ze la khanin tanan en khanin khang kumsom pathum aya no pangte po khanin an lo pang ve ni ti te kan lo share chu alo oma chu kan target audience a chu kan share tel lo thei lo ta tu na po ti chuanin he app hi ala thar hle ni ti kan share a fak emo advertise hi ala ni lem lawa ma se isha china hian mi engza ti nge mang to ti data emo shat nai nei tuna hianin beta stage ang vel ani ta chu ma se initial release stage ang vel thau ni ta chu omzia chuanin minol pichana long pang thei to ta ma se entirani advertisement vel ma kan la tilawa chumi chung chuanin entirani play store a te po
search explorer bidang dang ru allow recommend ta play store I algorithm te pon chu chu tuna hianin khami direct link invitation lawa khanin user hi zaru veran lo om to chu chu advertisement lati ma sia chuanin atam thokat khop mai amang to zinga hian enge feedback te idong to engang feedback te nge idon to cross testing kan tia chuan close le internal testing a khanin feedback than ka chu kan dong nuala mase hemi open testing kan ti nuwa hianin feedback he kan dong vele ta nuala chu chu atam ber zo ka chuanin mizo tonga a om thei hi a tha an tia chu chu kan feedback don tam zo kan he ti chuanin a then chuanin thil thar deuh an lo langai ta chulai chu a hlu bok ta chu chu an lo hmang tangkaya office thila te kan hmanga sum don na te kan hmanga thil tam taka kan hmanga ni ti an ron soi kha feedback thanga chu kan ngaya chuanin a bikin mizo tongi kan zo ta english in ten lo translate back thei box yan te chu chu kan feedback positive lampang ni se chuan negative lama chuanin mizo tong hi eran ton dal te lo ni ta mizo tong hi i du thu sam ala phachi alawa thena hianin chu chu negative feedback kan don ania chuanin negative feedback pakhat kan don le chu hemi real time data hi entinge anei them ti laia kha feedback negative kan don pakhat chu nia request ani zo bang chu mase chu mi chu tunain online data fetch option kan siam ta chu mi mang chonin real time data po ka access thei to he chatbot hian zo na zong zong te hi achang thei vekem a chan na mi na zo na an lo zo te han lo chan le thian khang chan na te kha ala arin tla kem an chatbot ina chan na lo la khom te kha arin tlak vekem ti tem lo shi ke manin hemi AI kan khoi shim shim yan data kan collect thin ta ni data set kan ti ta chu data set chu kan validate thin ta ni adik nge yem ti lai kha chu data chu kan validate lo kha chuanin hemi AI hi kan vazir tir ngai lo ta ni om zia chuan AI kan ti hianin text demo image data kan la treu ta chu mi chuanin AI khathil kan vazir tir ta ni no pang hai thil kan zir tir ang chi hian lekha bu kan cher chho tira antiranin economics lekha bu zir a chi no pan te da ranga a cher chuan ku a lo upat to chuan lo thiam me ta khatiang ang deuh khani khatiang deuh thau si khanin data kan collect treu ta chu adik le dik lo kha kan validate ta adikhaw kan fetch ta chuanin data kan nei lo poi om treu ta pa se khang data kan nei lo ho kha entiranin panilian hawin an lo collect to ho an lo validate to ho kan mang ta ni chung chu adik ngei tura rin le an mani panen lo proof to khani ta khamini wang khanin helaya data ron provide le hi chu I adik tur a chon kan nga ya du tu sa manga chan alo nei ni pon khang kha chu a data lampang ai ma chonin user query ani tlang pui nya chanin zo na kan lo chhut lu te hian message type ang zong ten a toy te ang zong na type te hi kan lo sha to ta chhut swal le chhut kim lo te hi a om thin ta hang te kha apomin a she thiam vekem ai hian atam zo ki chu shethia ma mo minol puya chonin entiranin engzat nge ti tura po ENGXT ti te pon achang chon lo zia chang kan nei ta athena chonin aniang chi chia zia te po kan nei ta kha ho te ka chu shethiam thau ta ni ma se entiranin thiar hlei thei lo kanin thon chon mishing pon kan shethiam bik lo ni khang te ka chu adik bik lo ta ho khang lo a kha chonin atlang puya chon a shethiam nya sha thiam lo khopa han chhut kha chu ni bkm em hle nyam tira ti chanin he information tam tak om ta heng information te hi engti card na ti han nge update ani chin he app a hian information kan update don shim shim hian tam so ka chonin tuna chonin news te hi update tur hi tam ta historical facts ang sida ka chu update khera tul na po om lo ta khang te ka chu kan update lo ta ma se etinanin news te lo ta se tuna te po in than te lo ni ta khang ho te ka chu content tamani to wangin kan update ta chu atlang pu ya chonin content kan nei bel nem dana zirani zok ma za engting nge chumi update alai taka chu car tin ti angai don nge ni tin ti angai don nge kha kha engting nge in monitor auto hianin backup kan nei reng ta system hian ran reng ta chonin user queries thenkhat answer lo nei lo ang chi te kha lo ve thei thau ni ta engmei topic data set up po mi lo ang chi te kha khang ho kha information kan la a chon information kan nei vele
chumi chu kan train thale thin kini te chuan kan the thiam pat chia chawng lawa ma se khang information te kha poi mo nia ringin ti han kan ron chot ve top chia enge isoyangin election te news te hi ni tin athar zel om ta khang te kha update ring te kha poi mo don ka shami puitan alo mang na satan phei chuan ti chuan in tuna han play store a han android phone mang tan chuan play store a han download thein a om o samde win om to a amai ro chu iOS lama hian ala om ve lo thunga hi a om ve thwai do nim o iOS accounts lampang chu kan ti fel to a atir khanin issue ne no kan nei ve chu account kan siam hian account panin kan lo siam pal lo me chu kha Apple lampang in ron reject ka kan account ka chuanin anua hemi close relatives te ha account thar kan siama an mingin chu an mani consent nge in an mani mingin kan upload don ani chu tu na hianin internal testing phase a kan la oma production a kan om wat thei kan ring play store a chuan om ta iOS lama po hian mi tamzo kin an man the nan chun nang lai a iPhone mang ten tam to sia an man ve thwai the nan malak na hi lo chak turin du sakna kan lan cha hetia afria app store a download ta lo om the hian hlok na tlem a zong itelem hlok na kan ti hian a poisa ang zong kher lo pon ami malang zong a hlok na ang te pon i nei ami dongem lok na kan te khanin sumde pai te pon he thei ta sumde pai kher lawa po lok nei tam lu tuk ta chung zinga chuan ke ma chuan ami mal tak chuanin lok na ka hu ne ber chu mi thenkhat kan la release mumal lo ma po mi tam takin an lo tangkai pui hi ke chuanin lok na ka hu ni in ka shia a chu ka vision ania ka goal a po nia thilo mo matling to ne tunen app store vela hianin play store vela lo download hin free dan download ta chuanin Etsy in internal apps kan run ve ta chu revenue generate na tura kan ti chunia ma se kal tranga a revenue generate ka chu tam lo ta local ads option hi kan ta ta chu heta I local business te hawin aron advertise theina turang kha I module kan siam tela chu tarang chuanin nakina emi app ti changthun zel turang te po revenue kan la generate don chuang kha khanga tanga mutur chuang kan in pay sei deu a app a khan subscription ti te kha oma khang te kha min shil chang enge aman zat ti velte tuna chuanin subscription a hi chuanin unlimited access khanita chu ads ommi alawa an prompt theina khanita chuanin priority prompting kan te ta chu regular prompt a in regular question kan va englo a in a chak shat bok ta ni tuna hianin subscription a hianin monthly in cheng zani kan lata hemi subscription a hianin nakina module thangkhat add tum te po kan la nia chu feature sang te la ovanga chu subscription benefits tura kan da chu ni ta tunari chuanin a free hi na tamzo ke la access thei ta mo ti chuan zo na hnung ber ti to maila he app hi upgrade ngai na lai te alo omem ti le enge nekina la siam that bel na lai tur te mi pui tamzo kina an man tam le zo the na tur da te tei zaw tu te te ni mason na tur hi la tammang renga tuna po ati turang chu ti thei ma se mason na tur tam take ala omin ka shia a epikin kan language module bi ka hianin mizo tong te po hi mizo tong te po la thang re kani ta chu vain mizo tonga entrance slang tharon chok te po om ta khang neu ang chi te po kha kan upgrade veranga kan update reng bok ta chonin tongkam antenanin tlem tongkam I lui deuh lek te po shethiam turin khang kha data kan collect a chonin kan collect nuwa khalaya kan zirtir that le ka AI kan zirtir that le ka thanga kanin mason na tur tam takala oming ka shia a chonin kan data set le ya po enterang mizo thon thu te po kan la cover vek lo ta mizo thon thu te I le chanchin bo hlui te khang ang tam takha kan la nei big lo ani kan nei sa hi kan collect hi kan train ta chung data chu kan momo bel boka mi then khat thanem ngai nan ron da theini pe chuanin alom om viawang chuanin hemi a app shim hi tuna chuanin I minol pi man turing kan te ta ma se nakina chuanin office a te office man tur big te ponin ala extend zel thea chulaya chu future works a office man tur te le atia ang user use case zira man tur te khanin kan la siam thei pokani chungte chu nakina pathianin rebati te ni chuanin kan la siam tura chuan kan ngaya alom om hle me hei tu nang lai khovel changka nga internet te no pang ber janga upa ber thlengin kan hmang to a smartphone te kan lo nei fu to nen apps chi sang sang te lo om to a heng zinga lo ma hian mizo pa siam ngei chuta chat gpt anti ang chi mizo version mizo tonga siam chho a man thein I chhop chhuan ni to ta
he app hi mizo mi puiten kan lo man tangkai zel the nan puiten ni lo ngai chang zelang u tin vo in hian si lalhmangaiha computer engineer software developer ni bok he komna hun thatak ni pe ka wangin chunga po kan lom hle ni ke pok lo me